Kunsang nile pathum February ni som paliania. Ahmedabad at seng pu oke Krishna na chu amak pa chuan aron kol. Amak pa ming chu Tarun Kumar generasania ani chuan trap chungin oke Krishna na hena chuan misualin an in an rok thu aron sila. Misual te chuan anupui sasni generas kumsom ni le paruka upa chu an thatta nin apuzon hena chuan aron sil bokane. Chu thu thin trong set mai han hriat tak Hnuah chuan oken Krishna nat le achung te chu amak pa ten lampan chuan an tlan ngal dora in an vatlen chuan in chung chu alo nokin alo buai nuai mai chuata chuan an fanu sasni ruang chu alo let reng boka a ngonga chuan scarf alo orbok sasni ruang kianga chuan an mak pa Tarun Kumar generas chu alo trap kuanga Anni chuan arang theang berin sasni chu damdoin nai bera chuan hruai ngalma sera sasni chu alo boral to mio wangin ti Thei an nei chung lo thi dan pa ngai lowa thi ani wangin Ahmedabad police hopo chu hriat tir ngal an nia anni po ron thleng ngal thuin investigation an ti zui ngal atira chuan police te poin in rok an tum nalama sasni chu an that pal ta nei nan ngai ve maya ma se ol sam taka chuiliam put mai lovin uluk takin an thil hriat du te chu an chui zui zela Taruna po chu zo na uluk taka zo fia nin in thana mun te po uluk taka zir chian ani ve tho mai Taruna chu an dop lai chuan atrap deuh reng maya chuwang chuan police te po chuan uluk takin thil an zot fia hlei theilo sasni ruang chu postmortem turin police te chuan damdoin lama an thon zui ngala Taruna chuan anupui thina chu tuar thiam lo om tak chuan trapvel chiam ma sela uifing an ron hroi chuan Taruna chu abau ngek mai si chutianga uifing in Taruna abau chena wang chuan midang te po chuan Taruna khosa zia chu an ring hlel tranta chu in rok na le in tha na chuan Taruna chu ain nam noi ve ngei em niang le ma se chu tianga patling pui trap kuang mai anupui thap tua han rin hel ngot po chu police te le midang te tan chuan thil nuam tak ani chung lova alo that lo ani phei chuan aril ruan te hreom na sadon hle si ma se sasni ruang an postmortem zo Hnuah a ruang mutura Taruna an va hruai po chuan an uifing chuan Taruna chu halabau ngek maya mase police te chuan chu thila waringot chuan Taruna chu misuala an pungot theilova an dop zui chiam thei chuang heklo anupui thina wang chuan Taruna hrisel na te po chu alo thalo chhota zela police te po chuan zo na zo zui thei talovin ani chu abul hnai damdoina chuan an admit zui ta ne mase chutia damdoina an admit taka chuan an be seilo lutuk tak mai thil lalo thleng tatlat atu mai February ni som panga chuan Taruna berpo chu damdoina tang chuan abo ta dai mai chutia anupui thi hnuloka Taruna bole ta zel chuan police te chu ati hril hain an bangbo khermaya an lu hai tak zetane Taruna chu khoya ama mutur awom zui ta reng lo maya he khesi kumsom panga zet mai chu chui chu theilowin awom pha ta ne ma se topa chuan phone call pakhat mangin he thu boi hi Chingfel anita eng tiang chia he thu boi hi boi chingchi vet nge mo hani le I han chui chho tran dorang miang chumi main ka video description a khan view shop ti om kha ka dora mi thil te kha lo lei veula tin chu ba ka hype te po kha min lo ti sak ve Hram ula like te comment te ka va han lom don te lulem ole case chu kan chui chho sun zom zelang kan soita kangin Taruna mupui sasni chu kumsom ni paruka upanin Ahmedabad a chengania amma kan soita kang khan oke Krishna na fanu ani oke Krishna ni hian fanu pani nein a uzok chu rasni Krishna nania anau zo chu sasni Krishna hiane pa ber hi textile mill la thok ania anuero chu SBI a thok trinin tuna ero chun a chol ve to thung sasni chuan anau pan lai tang toin anu chu angai sang e mema
an na tho thin te chu angai sang hle chu wa chuan bank ka tho ve hachak em trina ani hi me chele kha thiam thei tak mai le bright tak mai ania ani chuan le kha chu thataka zir chho zelin nakina chuan commerce graduate ani ve ta accountancy lama diploma certificate anei bok ti chuan du thu sam ta chu ti puiting chawin bank ka chuan na muta lopo anei thavio mai chutianga lo te halo nei ve ta ka chuan anu le pa te po chuan a pasal turo mangmi mi pa ngai tak mai chu han zong tran ta ti chuan kum sang ni le patni november la chuan tarun kumar generas nen chuan in nei turin a chung te chuan in rem na han siam zui ta ne tarun chu Ahmedabad sikul pakhata sport teacher angin a thok thrina tunma chuan basketball player te po aloni to thrina ni ome anu le pa te chuan Kerala lama sumdon na han en kola ma se an duanga an lotlin lo wangin Madhya Pradesh lama anin son le zui chuta chuan taruna pa chu sikul pakhata sport teacher angin na thoka anu ero chu nurse ni in a pension thleng in nurse na ha thokani taruna le a una pa arun te chuan Ahmedabad le khan zirtrina tarun chuan physical education chu zirin chuta chuan postgraduate ani thlengin a zirani basketball a tui em a thiam hlebok ma se tournament an khelna akut jung trang pakhat chu titliaka akut jung trang chu adam chian hlei theilo wangin basketball chu a khel chhun zom thei talo ani tarun chuan sikula a thona chuan hmeichhe pakhat Anita chu a hmangai tatlat maya Anita chu an basketball teammate ania unisex basketball tournament a an teammate thin ani anni pahnih hi kumli zet mai han lo in ngai zong to a ma se nu le pa te chuan Anita nen chuan a in ngai zong ti an hre reng lo anu in a hriat chu vele chuan Anita chu theinghil hal turin tarun chu tia Anita chu Anita chuan sa khodang bemi ani baka chidang dai ani boxia anu chuan Anita chu nei a phal hau lo tarun chuan anu chu a hmangai em a chuti rualin a bial nu Anita po chu a then phal boxi lo ani anu in anor luina ana sat em awangin kumsang ni le pahni November la chuan anu du danang nge in sasni generas chu nupuya chuan anei ta in hul nan nei zo Hnuah po Anita hena chuan anin hul chungchang chu a hril vek Anita la chuan a rai thu chu halo hril boxia chuti chung chuan kumsang ni le patni December la chuan tarun le sasni te chu anin nei tange nge a in nei na hun chu Kerala an manzo nuin Ahmedabad an le zui le ngal Ahmedabad chuan sasni nu le pa te chu an cheng kan ti to kha chuti lain taruna nu le pairo chu Madhya Pradesh lama an cheng dai thunga taruna naw arun ve thung chu Ahmedabad an kiang loka a cheng ve ne anin nei nu chol kar rei vak lawa chuan Anita chuan tarun chu ron bia Anita chuan pasal nei turangin taruna hena chuan alo hril alo nia ma se nakina chuan taruna hena chuan anin nei na chu an cancel thu ron hril le si chu thu chuan tarun chu ati phur hle maya ti chuan tarun chuan sasni chu kal san dai atum ta ne sasni hena chuan in then angena masi sasni la chuan in then chu halo du der silo pathian hena thu an tiam to a chuti mai maya in then le ni ne chu sasni chuan atum lova aza omna tanpo thadon lovin na hriane tarun nen chuan joint bank account te chu an la nei zui le tanghala chuta chuan a poisa khol sa zong chu a transfer zui vek le ngal ain lai chin na po chu a ziom chodon nia halan line tarun chuan sasni bank account chu rok atum tranta tarun chuan sasni chu a mangai lova ha sum le pai chu chu adu chu thil chu sasni po chuan a hret hiam em chu wang chuan alung ni lo na chu anu hena chuan a hrila ma se anu chuan in lai chin na han siam to wangin chung thil chu apal tanga ngai ti alo hril ve thung tarun chuan a hmangai mi lo bula chen reng chu a thei ta hau lo maya
chu wang chuan sas ni chu kalsan nge ya du bok si ti dan tu ra ru man ta ni khat chu tarun chu an ina chu naron honga an kong khar chu aloin hong huai mai a chu san do na khan kong khar chu a in kal thlap pani sia mak awan ti te lul em in chunga chuan lutin in chung chu halo nok nuai mai in chunga chuan a han wa kul zela bedroom kong khar te chu loin hongin bedroom vela chuan sasni tlerau te chu halo omdar nuai mai chu mai baka chuta chuan sasni chu chelo chang lovin alo muthal reng maya angoa chuan scarf chu a in sweet trat bok tarun chuan anu pui chu ko har tumin a han soi ngiala mase sasni chuan har zai rel theilo amar pute a han chek taka chuan sasni chu athi ani ti tarun chuan a hrethiam ta ti chuan atan tir lama kan soita kang khan anu le pa te chu awa beta ne ti chuan police te chuan chulai mun chu ron panin thil thlen dan te chu an en fi ngala sasni ruang po postmortem turin an thona chutiang zelin investigation po an kaltlang pui ma se mak tak main atuk loka chuan taruna chu dam doina an admit line abo mia mai si police te chuan taruna chu man le ngai tumin an thei to ban chua ma se taruna chu mu tur aum silo tarun chuan sasni chu athalo vek poin ro man na asiam nge in police te chuan an ringa chuwang chuan tarun chu mule nge yandu nasatakin police te chuan zong ma sela tarun chu mu tur rom reng silo sasni nu le pa te poin an mak pa laka chuan FIR an theluta police te poin tarun chu mu nge tumin an zonga ma se kan soita kang khan an beidong truck mai kumsang ni le palia chuan taruna unau te hote anu le pa te chu lie detector manga endik le vekan nia ma se police te du da nangin engma akal chung lo sasni chu kumsang ni le patuma tha ni ma sela kumsang ni le paruga po chuan police te chuan man la son thei chung lova sasni pa bedong lutuk chuan Gujarat chief minister nena chuan tranpuina hawangen taroi mai chuti hun laya an chief minister chu tuna kan prime minister ni ta Narendra Modi hi ania okay krishnana chuan Narendra Modi chu voitam tak mu tumin a bedong hi ala ma se Narendra Modi jok chuan an chan chinte halo hriat taka chuan senior police officer so chu sasni thana chungchang chu chui chuak ngai turin thua pe a case te po chu reopen turin thua pe bok ti chuan Narendra Modi ya malak na in kumsang ni le paroka chuan an case te chu an reopen le ta joint commissioner AK Sharma Hnuah chuan chu case chu uluk le zualin an chui chho le ta ma se an ni po chuan eng an ang thei chung lo kumarala chu case boy pui tu te po chu an in thla kul zela sasni thatu emo a pasal taruna emo po chu mu tur le man tur anom chung lo ani ti chuan chu case chu ti top chung lovin kumsa ni le som pahnia chuan investigation chu DCP pakhat chuan aron tran velea an ni ho hian chu case a inrol reng chu an nun dan engkim aron chui chuak ta veka an zon ber chu sasni pasal taruna chu nia a om dan chu hriat fi nge an tum a om na mun an hriat thea ama an man chuan chu khesa thilin phum ru zong chu hriat chu vek the anin beise thlaioma zat nuwa chuan police te chuan mi tam tak chu han chui chho tran ta chu khesa in rol tere reng chu an phone call zong chui an nia an message thon chu te po chui vek an ne ma se chu ti chung chuan taruna om na chu police te chuan an hre thei chung reng lo mai police te chuan an thei tok chu han chua ma se ma so na nei thei chung lo chu ti chung chuan an beidong tu chuang hek lova taruna chung khat laina ho phone da chu uluk takin an chui chho le zel abikin anu le unau pa phone chu an chui uluk zuala chutia taruna nu an chui tak tluta chuan taruna nu chuan Kerala chu voitam tak atlo ani ti an hre chuk ta ne ani chu chui chho zelin Kerala azin zo Hnuah Bangalore rama chuan akal le thina ni ti te chu han hria engwanga Bangalore chuan kal tlut nge ani chu police te chuan chui chu an du ta
tichuan police te chuan kan soita kangin taruna nu number chu uluk takin an chui le zela tunge abiaka tuin nge ron betrin ti chu uluk takin nanen fi zel ma se chu tiang taka uluk le fing taka man la chung chuan eng ma rin hlel tur an mu thei chuang lo ane police te po chu an beidong ti ti hial toa amero chu thatla ero chu an tum chuang lo wa uluk takin anama chu an la chui ta zela chutia reife mai taruna nu an chui tak nuwa chuan atopa zong an mirin hlel chuan ani chu haron kol ta ne police te chuan taruna nu ron kol tu chu an chui let ngala chunu chu nisa parvin nin a in ziak tlat mai alandana Bangalore cheng ni ngei na lang boka police te na nisa chungchang an lo chui vel mek lai chuan taruna nu chuan landline atangin phone call adong le tat hau mai chu thil zet chu police te na an lo nga hlel em chu nia chu landline number chu Oracle India Private Limited phone number alo nia chu company chu multinational company nin Bangalore in bun an nge police officer engomo zat chu officer chuan an kal zui ngala ma se chu office lian zet maya chuan mi sing thum sanga borvel zet mai han thok chu company a thok ho zong te chu uluk takin an chanchin an zir chianga ma se chung company na thok zinga chuan tarun ti mingpu pakhat ma anom lo chuwa chuan ti dan dang deuh a ti an ril ruk ta police te chuan Oracle company bulvela chuan an mi le sa te chu taruna thalak nen chuan an duty tir treu maya chu mi te chuan uluk takin na thok te chu han lo zir chianga an melte an han en fi tak nuwa chuan mi pakhat taruna ang tak mai chu office chuan alu tani ti an hreta ti chuan chu pa chu an va chui ta ne ma se chu mi taruna emo han ti chu a ming chu Pravin Batali alonia Oracle company a chuan Pravin chu an boss zinga mi halone reng mai ma se han zir chian taka chuan police te chuan taruna chuan ani na te chu alo thlak vekani ti an hreta ma se ai fing zok Ahmedabad crime branch ho chuan ama man turin roman na fing takan lo siam reng si inspector Anil Chowdhury chu civil dress in thuamin office chuan avakalta chumini chuan taruna po chu dan pa ngai te in office chuan aron kalve bok inspector chu office chuan avakal tlang ngala zatakin chibaya buk inspector chuan hello Mr. Tarun avati heu maya taruna chuan kumsom panga zet tarun tia ko chu alo hreto ngai silawa a phudeu zok hialani mase police te ma chuan taruna chu a in thup vena sa ema police te lain ani na dik tak chu alo hril he mai si atir lama kan soita kang khan basketball a khelna a kutzung trang pakhat chu atitlieka adam hlei theilo vaina koyani kan ti to kha chu thilla chu police te chuan an lo la hra chiang em mai bok sia tarun chuan a ming chu thlak ma sela a taksa chu ati danglam thei chuang silo ti chuan taruna hena chuan mi a bum thin te chu a top ta ni ti an hrila anina dik tak po an hre chu vek to ni ti te hrilin tarun chu police te chuan an man tangengea thei topin inventum viau ma sela anina te chu thuptum viau ma sela police te chuan an rek tanok nok mai ne ti chuan police te chuan kumsom panga zen mai thatla hau lowa an zon taruna nge mai chu an thorim na azara an man tangengea kumsang ni le som pariat Octobera chuan taruna chu police te kuta alur le ta atir lama kan soita kang khan kumsang ni le pathum February ni som panga a damdoina train atlan chuak ani kha ti chuan kumsom panga zet nuwa chuan police te chuan an man le ta thawani police te chuan taruna chu han dop zui ta zela chuta chuan tarun po chuan sasni chu arek lum ngai ti ain buang ta bok misualin anin chu an rok hau lova sasni chu ngai zong dang ane awangin athata anin chu in suamna om ang takin ati nok kual vela sasni chu misualin an that niom takin alan tir boka chu mai baka damdoina tang khan ama du thu ngai na tlan chuka a ming tele ani na te chu thakin Bangalore lama nun bul la lo chu tran thar reng mai lo ni
achung tena annor luya wangin sasni nen chuan kumsak ni le pahnia anin nei ta khania mase sasni chu amai miolo wangin sasni ne na inneng reng thei ni nain thrilawa ti chuan amangai anita hena kalturin sasni chu atilum zui ta ne anita hena chuan Valentine's Day a tak engmo thilian tham tak pek atiama aduang ngein anita du danangin sasni chu tarun chuan atilum ta anita omnalama chuan tarun chu kalta zokane Masenu puya Hnuah chuan anita bula chuan vakalin innei puya vasoma mase anita chuan maktak main ani chu pasala alo nei du big reng lo achan po anita chuan chutiang tul that tu chu pasala tan alo du big ozong lo mai lo nia ti chuan taruna beidong chu a college kallaya atrian pa Pravin battalion hena chuan vakala asum do na poisa tam tak a hlo wangin tranpui turin ani chu wangen Pravin chuan ani chu alo khongai hle maya ti chuan a coaching center a English teacher turin Pravin chuan tarun chu lo roi ta ne chuti Pravin ane na nate an tho dun ta ga chuan Pravin a personal computer chu a khoi thei tan ta ti chuan Pravin a paper sang te chu a copy chawa a college certificate te po chu arukin a copy sak zel Pravin a thalak aya chuan a thalak chu a bel thunga Pravin ani na ang tak chuan ama chuin lantir ta ne ti chuan tuna chuan taruna ni tawlovin Pravin batale lo ni ta ti chuan Pravin a minglem mang chuan kumsang ni le som pahnia Bangalore chuan alut ta Pravin a document mang chuan Oracle India Private Limited ta na muzui le ngala chuta chuan kumtin cheng makta doi ni le point ni z mai a hlo ta ne chu a fake document mang chuan USA a voi thum z mai halo zin zui le ngal Bangalore chuan nisa Pravin ne chuan in tongin anin nei zui le ta nisa ne na chuan tarun chuan anu le pa chu accident a an borala ani chu fasha ni nain soi nisa la chuan a thu soi te chu lo oin nisa ne chuan a in nei zui ve tamai boka taruna nu le pa te chuan Bangalore ron kalin ani chu hanon tloa nisa ne na ero chuan nu le pa angin anin soilo apate ale anu tei angin anin soitlat mai ne tarun chuan nisa nen chuan fa pani anei vea nisa chuan apasal chu tul that tu ani ti shelovin alo nei ve mia mai ma se taruna chu tul that tu ma ni sela midang ero chu athat zui ta chuang lawa pasal thatak ni chuan alang ve tho maya nisa chuan rin hlel ngai na reng shebik lawani ma se topa zong tul that tu chu man chu ani tange ngeya ti chuan tanin lama taruna chu tan tirani tane he thilai hian police te thorim na hi a fakom ema kumsom panga zet mai he khesi halo chui chara beidong hau lo le thatla hau lowa an thowangin a topa zong tul that tu dik tak chu han man thei ta ne tarun hi zela an tan tir hnu kumsang ni le som ni pathuma khan bela an chu tir lok lain alo tlan bo le hetia atlan chu le ta hi Delhi lama lo wabi ruin ma se taruna chu police te chuan an man zui le ta thowa ti chuan courta hruele nin kumsang ni som ni pali September thla khan court chuan tuala tha awang le atlan bo wangin kumsom pakua zela tang turin atita ti chuan taruna chuan asual man chu a mudon ta amero chu tuala thata atlan bo boka voi khat mai ni lo voi ni ngot atlan bo boxia kumsom pakua chau zela atang turi atlemin ti ve dewem enge in ngai dan comment lama te po lo soi ve ula ole voina kan khes chu khati zong kha ni e atop tle lo ngai thlak zo wa in kaloma lo dam lo frise lula pati in remati chun khes dang len in mule thui kan tum do nia